mi pakhat chu enga tinge thianpa mei zel kha pahnia izuk char char mai an tia a thian ten ne na chu hi ti hian soya pakhat hi ka thianpa chi to ria rengnan a pakhat chu keiman ka ve atia chu chuan hun an okal le tu wa saka chupa chuanin pakhat chau hianin mei sigret chu ta a thian te chuan an zot le a engwain ne mana khanin pahni hi izuwa tuna chuan pakhat izuk ta kan tia chu chuanin nan thian te ne na chuan ti hian soi le a ki chuan ka sim to a ka thianpa ria rengnan ka chuani tia ani khop mai kan ti du nia to lo kan thin lung kon atha to lo ti kan khia ti kan ti le fo thina chu ni hring zia re ko ani e thil cha ti dan tu ti tu na chu kan thin nuwa om ma se thil thalo kan ti so fo thrin theng thil thalo kan ti ang nom tin thurinu ang mia kan be vela kan a theng throi te mi fa ten an ti du to lo an be ka se na hi ran a la ya tini na thil thalo tin re mai kan in khom be ka te emo kan i te a emo in khom na te kan du pulin kan suak pui ta alo ni hi juk le muam te kan aplu ta a chunga chon ti thil lo ma ila mi fa te juk le muam an ti ro walin te takin pa takin an be ko om thina chutin ang chuan nom tin pulinu ang mai chuanin mi fa te kan thut du lo thil thalo tak khi kan len nai mo kan in khom nai mo kan khoi lo wa chuan a hian kan phur train tun thin le